helai atang hian chhawni le lal fanu kha langa kan zawn anga vawng zawla chu fak kan tumang tichuan voina chon chim ram wal hi pel kan tumanga ni a reilo nen kal lam kan am don nia ti in kal an siam ta chhawni chuan a top na tan chon chim khuwa chu a han thlira a soiber riat si lo hian a phun sepa lal fanulam chu hoin engkim top na kong chu kan zo ta si a ti in a hmalam chu a thlir wang wang lalnu denguri le a pasal thate bung somli pakhat na ziak tu chante a methiwapa vong zol lama ve thung chuan tleizol pasal tha kap daya chuan mual vum pasal tha chalnge nga chumelin tuk thuan hi ei ma ila voin zong ha dam na tan mangang u chonu hera muangin kan chuak do nem ni ang a hanti a chalnge nga chuan thang hlo na chumelin kan ai du pasal tha hian enge mo angai dan le a hanti a thang hlo na chu meipui kualin a loading khor hlu na helai rama hian kan khur chaw zo do na lom engpo ni se satui hangtal hi izong ang u atingot kap daya chu lo khisukin itlangwal de kha idu le watir la atuama chon chimlam lo lor pe an om lowang tiau chum la hi azing phui chuwa ta alo ti ve thang hlo na chuan anaw te chu awin tlailam bainam tur zong ula helai phai kuwa min chuan chua zongin nilum te po in chim mana tuk thuan zong tumbuk hai leng le chakok nen ichum chil photang u atilung lung tuk thuan an ei kham chuan pasal tha chalnge nga chuan an tlangwal te chu awin in silai zen te kha endik ula in lo ti hlowange ral rama niak chia to kan ni hi in kut po khan in ral thuam kha hla thau su se a hanti a ni atlang sanga triau chum te in vai kiangin vong zol phai kuam po alum ve tranta ai du tlangwal panga vel chu sapel tur chuan an chuaka kap daya chuan remti chi lo ma se thang hlona berin atir miau si a hun ma in an thu a in bat fu lawang ti hlau nen ti hian a tha en vel mai chu ani bere ral thuam te endikin a thenin an fai sanei ang te chu an chhum bok fai sa kha chhum am viu te u chon chim ho hi tong pong palmi an ni bik lowang ril tram chunga ral bo zong tha a tho mo e pasal tha chalnge nga chuan alo ti a ni atlang sang zela thlasik ni chu alumin a uap vei chur nen phai kuam chua san chu an wa chak to te reng em kap daya chuan thang hlo na chu han melin inaw te chu an lo wakir har ve silai ri la hriat tur om lo hei chofa ka hun mai dona chofa khama chuan kan chet chu mai a tulang muan sual hi om ve theiania a hanti a thang hlo na chu han hoi vualin a eng an ti nge moni don ni reilo te kan ngak do nem ni ti in a in thla hrung vei duk niang miang ala tai chelo bokalom tangwal te khan cho ero lo fun lok vek ro in ral thuam po kha man mai thei turin da avek ula mei cher tur po kha siam lok ro kap daya chuan ati zui du chofa khun thalam zet ani to ai du tlangwal sapela kalte chu bakle nga lo tlanin an ria bu ka chuan an lo tlulu drok ring thang eng thil nge ni phung in huem ni khati hrima in lo tlan le thang hlona chuan a lo ti khur khur ring thang a chuan tui khiat kholina tho haka kan lampan hian mi zazet turan lo kala mo hruai nge an ni nge in karing langa nula pahni an thu tirin an zona an lan dan chuan lal fanu ni oma moi an ni an zinga silai choi po mi engi mo za an om helai hi an lo thleng fel trep to ang a han ti zuya thang hlona chu han tho hakin chung ho chu chon chim mi le sa an ni ang mo eng tia lo ti chi nge ni ang ati bak hluk kap daya chuan chon chim ho ngutan ni lowang chon chim lal fanu in pasala nei do na ni ang helaya hian kan lo ching fel don nia
tlangwal pathum vel khan khilai dewa khian lo thlir ula adang zong khan heng lai lungpui hmuna hian tran hmun lo siam ro u kan ria bu khi an hmu lo theilova an hmu rualin thom kan lo neyanga silai choya piang kha ka hlom tol zel tur an lal fanu te ero nungdamin kan mananga kan thang that lak na turani a hanti a kap nge nga chuan ka koi te nen veilama kan tranganga thanglon I ho te nen dinglama tang ve thung ro u kap daya te khan ria buk nunglama tangin lo ma chon thung sela man moin kan hun tur I luang u ti in an phezui sang sang karlova an hun tur an luakim ta kap daya tir tlangwal te ho point thingkung le ra tangin diar an lo vai tan lo mai kap daya chu lo khis sakin in silai kha man mai thei turin da ro u an lo nai to e ka soi kha hrerengang cheu te in a silai chu a kaw rirap nei tlang pasal tha chhon pianga le ral tin aya te chuan ma an lo hruaya an hnunga sial ru ta le kherlun an kala tlangwal hovin an hnung le a chhoni le ngur thani an zona an hnung lama upa hual ro wale ronga waten lo dolin nu nau te an lo chhom ve bok sial ru ta chuan ral tin aya chu han awin phai kina khan cho fa kang o vong zol kan ma in ei felang u atilung lunga kherlun chuan a kha tokin lal fanu le chhoni chu amel le zau thin akut chuan engtik lai ma in aral thuam a hlat ngai lo a malama han hoya chulai boruak chu diklo om tlatin a hria amita han len zau dewa raltin ayate malam lungpui phena ni in thira emtlet zau chu a hmuta ring zeta avin malama khan son to te su in ral thuam kha chu ula lalfanu te kha leya da ro u nu naw te khalo son to su ti in lalfanu te an zon na lama chuan tolin ngat ro u a ti tuar ma se atlai ta kap daya chu aw tuarin tu ma kha che to su kan silai kuaten in laman hoye alo ti ve ma se chhon piang ale ral tin aya chu lungpui phena zuang lutin silai an met puak tlat an silai mula chuan adeng fu silo kap daya chu lo aw tuarin kap let ro ka soi kha hrengreng ro ti in silai chu a met puak zui ngal chhoni te zon tu tlangwal pakhat chu eu orin atlu zuya ngur thani le chhoni te tre tuarin an lo lum chuak lalfanu ti khan lum phei ula solai lungpui phena son tom ro u rol lo chua hau su ti in kherlun chuan a silai chu a met puak ve ngal kap daya kianga mi pakhat chu a hlom ve tol chhon pianga chu aw tuarin chhoni te kha tollet pui ula silai keng kha helama lo son ro u ti in a aw tuara ma se silai muleng wang chuan ama nge po atom tok ani si veilama tang chuan kap nge nga chu lo awin naute u so an lal fanu te pahni so waman ro ule nungdam nge ya hon turani kha o ti in silai chu a met puak zui raltin aya telama son tum nei tlangwal pakhat chu a hlom tol zora chuan andin mun chiat zia a hre chiang chu baka lalfanu telam chu an bitum ti po a hria atan son ngai na om silo pasal tha kherlun chu a hmu theya a che dan le a hoi zonga tang chuan lalfanu te omna tur om ang chu a hmu thiama ma se atan son ngai na a om silo wani chuta an dinglama tang chuan thanglona chuan kha keimani ai duwal kan ni e naute u in thal thla thlon hau su mual vom wal te khan anal fanu te kha zui ro ti in silai a met puak zuya a ho te chuan lo chui ve in tran mun tha nei lo nei tlang wal te le chon chim mi le sa te chu an thing buk tluk top a ho te chuan lo chu zui ve in tran mun tha nei lo nei tlang wal te le chon chim mi le sa te chu an thing bung tluk top mai kap daya chu lo aw ve in boang o kan lam hoya hriam lek te chu dim lo tur ti in an lo zuang chuak ta raltin aya chuan an chan chiat zia a hre chiang hle mai chhon pianga chu melin thiana kan tolangai ani lo chuan kan tludon tho ti in silai chu a veilama a met puaka
mual vom tlangwal pakhat chu atom ve tok chhon pianga chuan solai rumzial pasal thatom na sopanang o ti in tleizol lam hoi chuan silai met puakin an lum chuak zui ngal ma se an tumram an thleng man lo tlat ai du lam silai mu chuan lo dengin thole tur an om zui to lo sial ru ta chuan an upa pahni te chu luikam phai ruang hung lama atol liam puya kan tan kong danga om lo min chim hne lutuk to ti hian luikam hrut zela tol le tang a han ti a upa hual rova chuan loi ru thian ka che mi te kha a han ti a ma se chu zong soi ngai lovin an din mun chuan ani na tura hril vek zora chu engtin tinemo kherlun kiang atol thleng ta chuti lai chuan an hmel ma te chu kil tina tangin an lo mom hnai zel si nei tlang ho lain silai chu om zenein an met puak thei to lo an ma ni hoi zong zong in an met puaka chu tak chu an lo thal le tol zel si an chan chuan mai an chan po atluk to lo zora upa hual rovale nu nau te chin I hria em kherlun chuan a han ti a hrelo ma se silai pu dan hian an lama hoi lova an him tura ka ngai mai kan lal fanu te hi an himang chu mo zora chuan ati chuai rai ka hrelo le theito pero kan chuang I silai kha sola tolang o nei tlang pasal tha te an tlu to a lal fanu te thian dun hi mun him thlen nge I tumang ti in ama chu lal fanu te tom na lam lungpui lama atol ngala zora chuan lo zui ve in lungpui an tol lut man or an thian te le nei tlang la dam chhun te chu lo pom chilin an tuk thluta top top mai kherlun chu mengwam hamin a chek tlaka zora laya vana em ti thei kan nei si lo lalfanu in thian dun khan zora khazui ula in hnu kalo dolang kal ngal ro ti in asilai chu a met puak ngal zora ho chuan an local na lama an tol chuak fela kherlun chuan silai so in muang chang in a zui ve ma se thuyan kal man lo an nung lama tang chuan vin zet hian an lalfanu te kha in chu em ni helam hi mi somvel khan lo ching fel ula amual da phian da pro u kan lal phun sanga thu kha in hrelovem ni kan chu athiang lo pasal tha kap daya chuan ati tun kherlun chuan phun sanga ming a hriat chuan thil omdan a chui zon thiam ta an ni ho buk mo alo thlon chuan pial ral ka kai lowang ti in rang zetin zora te chu a chho ngal zora kan tan kong tanga omlo min nang chi nga ni chuan kan pahni hian kan tluang lal fanu te ero an hondon teizol ho le an koi te an ni hi a han ti a ngur thani chuan mang ang mel zet hian engtin nge kan ti don alo ti ve set kherlun chuan dam thlap hian lal fanu nang ni zong in him dona kan chin hi ramtina ten an hriat chuan an lo chan chuak nge yang cheu kol hi vel chu po ngai se an chanang cheu ma se zora nen ngot chuan ti thei kan nei lovani chu wangin ka thu hi pomang cheu ti in a ipte puya chofun chu phorin kha zora he hi akla helai mual chuan noilam ze la kalin amual top jing zum lai atangin mual ilonanga kan local na kong tum kha ipo pheyang khothim rual nge in kan chin hi pasal thaten an hreturani keyero kalo tlutura ngaila kanupui fanau te kha ramtina te kuta kada e kal ngal ro rang takin ti ina melkal zora chu engma soilovin aliam zui ngal lalfanu tiro ule min lo zui ro ti in kherlun chuan tuipui lama chuan a tol thlak puya phai ruang hungkara chuan a tom puita engpo thlengse chi ai lo ula in laka ka thei tok tlem e mawang hian min ngai damang cheu in pahni hian luikam hrut zelin chhaklam in zo anga chu kan ramwal zel ani o kha he hila ula ti in achem pui hriam tlevar chu a pe a nang hi angtin ngei omdon ngur thani chuan alo ti hul hak in him theinan helaya hian kalo chelang chu ka thei to kani si kalro ule ti in silai nen chuan a bok phek taran mai
ngur thani le chhoni chu phim khur zeta in kain an kal ngala kherlu ne ro in chulai muna pial ral kai tura rilru siam felin asilai chu nget zetina huma lalfanu te po an liam ta nu in bovem ni mei che pahni lek kha engtin ngei hlo thei thang hlona chuan alo ti lung lung ho tu pa mei che pahni nu mai ani lo helaya hian nu a in thena a hniak tam lam hi kan zo do ne tlangwal pakhat chuan alo ti kap daya chuan ring lovin silai ri hriat tur po om to lo hi katlangwal te khan amual hi lo tuam let ro tuipui lui hi khoi zong ma in an lakan lo khothim ma in zon mu ngei tur a han ti a kherlun chuan thoma nei lo chuan lalfanu te chu an nang ching don ti hria in a thing thri a asilai chu choi kangin atin wanga alam lo pan mek tu pakhat chu aka phlom top chumi rual chuan ranglu tuka lumle thla in phai ruang hungkara chuan silaya so zui khulai phai kuama khuan toman om hual ro lalfanu te kha in hliam lawange kap daya chuan ati ngal kherlun chu kiai sakin local ta cheu alo thlonin pial ral kan loi lowang tlum therrim che ho ti in a son hret ma se atan son zel na tu rom to lo tuipui lui chuan adang tlat to tleizol ho la chu amual da pin an lo mom thla to si kherlun po abuai ve nak lalfanu te khan khoilai nge an thlen to ang o chu mol chu aril rulu atu ani alam hoya lo son zel te chu lo enin asilai pu thon tira tum lo kher mai lalfanu te tlan lo na lam phai kuam lam chu melin asilai me pu ruala tong pong tlan vak mai chu aril ru ka a chan chu lalfanu te kha mun him lam an kal man lo a hlawani tleizol ho po chu ti takin an lo son chak mai ngambik lo an mi ve mek te a silai choi an la om ti an hretlat pasal tha kap daya chu aw lung lungin son thazel ro khulai mai khului ani to khu an tan khoi ma tlan chiat na tur om to lo in thale ro thla phim khur hle ro ti in a ho te chu aw lung lunga kherlun chuan a in hnai chil tir lu tuk chuan atan tlan na tur om lo thei ti hria in silai chu alek chuak le ta chuta hanmet puak zuin tleizol tlangwal pakhat chu atlu eu or chumi rual chuan aveilama in kho chuakin phai ruang hungkara chuan atlan zik zak ta puat kap ro khu kap thlu ro silai choi to lo khu midang tu man om to lowang thang hlona chuan a lo ti tuar kherlun lama chuan silai mu chu an sur tir ta hem mai ato pa zong kherlun malpui veilam le anak chu sathi bzokin atlukat nok theilo chuan tol sona hantuma thare nga nei to lo amal pui chu a han thleka silai mulu na ko hura tanga thisen lo chuak chu a en ngot anak sapup pup chu dapin thisen alo lum chuak pup maya a then sak kahuna top ve ta ni hi ti in theilo chuan alama chuan in herin alaka thil lo thleng tur ma chhon tur chuan a in peita kha a in hliam to ani kha ral thuam la choi to lo kha pa kha chu kan lo buai puyang lui kam zel hi hrut ula lalfanu te khaman ngei tur kap daya chuan a han ti lung an pia lama lalfanu te tlan na lama tang chuan mual vom pasal tha chalnge nga chulo awin hei an lalfanu te chu kan man to an hriam la alo hriam zeka kan tlangwal te an pilnin nian mai nui za o lek hian alo ti kap daya chu han nui hakin chuti ani chuan khilaya nu naw ho kha han khom ula ral thuam po kha khom vek ro he pa hi kan lo ching felang kan che thi kan man mo angai ani tin ro chu a han rel zui zat chuta thang hlona nen chuan kherlun hliam tur lo tlu then chot chu dim lo zeta han phi thovin kan lam hoya hriam ka leke te iti le tleizol pasal tha te laka hriam lekhi thina ani asin tin kap daya chuan a han the tlu noka kherlun chuan engdang soilovin
lal fanu te kha khonga in nun ro kan lal ten an lo tlan mang mei chi an ni kha an lo ti tham chal chung chu nanga lo soi ve tu ra om lo I op hoya la rum zial chemi in lal fanu te hian tu emo khumpui tawmin hun an mangang ti in thang hlona chuan anak ding lam ru tliak rop chuan a han chhir saka kherlun chu a then chot room chuero atum lo a than fim chu tlabol trakin a in pet fana chuta lo thim chulin ni khuwa a hrelo zui ngal khai kha ichir hlum ngotelo a poilo ve a lo la thilo ani le ti khan lo tluhlum mai ro se ti in kap daya chu a lo nui suka an ho te omna lampan chuan an chho ngal an ria buk sira nula mel thazet pahni kutnung suya an lo thu tirte an pia dewa nu naw le patar lamte an tring mit te chu an han thlira hey in lo in ching felmo ral thuam te in khom ki mem thang hlona chuan a han ti zung ching fel khat chuan kan hria kan mi te ruang po lungin kan vom chil ngot kan in pe chuan che chuak rangila a thang chal nge nga chuan a lo ti ve vat bok kan ei tur om ang kha akila faisa la om ang nen khan o hei kan ni thum ve viau nen kan muang sualange kan kalti kham nu naw le naw pangte chu da that zel tur kan in pe chuan I kalang miang lal fanu te kha kalo chomanga nu naw te so tlangwal ten chom ro an chin an hriat ma in thui takal man tumang ti in kal chu an siam zui ngal upa hual rova chuan a fanu te thian dun chu amel troka anu pui akianga om chu han en le in kan pasal tha ten kan nu an lo biang a tingot tleizo le athurwal pui tlangwal te chuan nu naw te chu thomin an kal zui ngala thlasik khowat nuaya nu naw ten an nun khuwa sual chuak zo tak mole khuwa atlai lamani to rochera tumpang ka sachim te po lo thleng to in rochera te ina salulom thomero alaring ngangmai pasal tha hovero ral to na ina zu chu a hming lekin an lo khona rochera lungleng hnem ve chu an tum perani zolbuk om tual mei ai tlangwal te po an rimam mamin rochera te tuala tumpang lu en po an la thanem viau chuti lai chuan zora chuan kot chua lo thlengin a chaw lu tuk chu a thokok asilai chu han lek chuakin vanvor zongin a han met puaka chu kho chunga omte an lo in ral rin na atan ani chuta luamin khuwa aluta lal in apanding ngal ming thanga pon lera zungin kot chua lama silai ri a hriat rual chuan a han hoya lal in lampana tlangwal silai pungau a hmu chuan ranglu tuka zuang lutin thil om dana han soya eng kan ti zo ta nge ni kan ral thuam om ang kha choi ula lal in lam ipanang u ral to na chuan ti in an tlan chuak ngal lal in chu zora thlen ruala thlengin lupo andil khomoi man lo zora tleng rel lo son sa a chuan an zuang lut ve ngal lal in chunga lo om lal nu chuan phok zeta zora chu lo melin enge thil om zia ni tarum zora kha khonge midang chemi te enge an chin eng tia lo kirle nge ni ti ina mel lan dan chu zo na hli rina khat zora ha lu tuk la chu atong thei lok lo ram ti na chuan tuilo pe vatin kha hei han in photte zora lo ti a tui khiat kholin a han thohal hala lalnu ke chuan atu khuwa ti ka hrelowa vong zola lambun kan to kani nei tlang lam chin le kan upa hual rowate lam chin po engma ka hrelo kan lal fanu le chhoni te chu kalokal san lai chuan an la hima kherlun kianga an om ti in kherlunin atir dan zong chu han soya chuta ram tina te chu han melin pasal tha kherlun chuan kei chuka tlutura ngai ila ram tina te khan kanu pui fanau te khalo chom dol ro se ati a han ti chuai raya oi ka du theilo ka chemi kha ral ku ta an omang mo tin lal nu chuan a pasal tha te chu a mel ngot ral to na chuan tlang au pa rang takin wa aula
mi pa to phot ral kai chin chuan ral thuam pham kim nen lal mual lo pan ro se fai sa an nei ang lo pai sela a han ti a tlang au pa po atek chuak rang kher mai lal nu chu vai ria in ka pasal tha te u ka chemi chu in kutani e khonga in chan chuak te u ti in apuan tlang a zu ta ram tin a chu han room ko kin lal nu ka ti ama che kol voi som po vel chuak ngai sela lal fanu ka chan chu ma chuan ka lo kir lowang atu khuwa po lo ni ro se an chan tok chu an muang ti in a ha changa thial bop rochera ero phun sapin chhoni ka lo kale o lo thla phang hau su a lo ti ve naw te u tlangwal te hi in pe khalang o te biak nangin lal nu hi lo muan te ti in an chuak zui ngal zorapo lo chuak ve ngalin ral bana tum lo kher mai lal muala chuan to kale ral na te chula le za chema te chuan tlangwal te an lo hui khoma thil om dan an hriat chil nual to hloma wang chuan an thin rim tlang kher mai lal in lama po upa pahni le an pem upa te an oma ro cherapa pum kaya po alo thleng chho ve ngal tual phira chuan tlang au pa chu han melin helaya omte hian tu man zan ria kan labar lowang lal nu kha kan lo bar puyange a han ti a thin rim na vor to pai chon chim pasal tha te chu an ral thuam pham kim nen lal muala an lo ding ta ro chera chuan a thal chu akul papin a silai ro hol ro ka thei turin ada a tlangwal te ep zong chuan a u ral to na ho chuan an ding far ral to na chuan thil om dan tlang pui han soin kan mi le sa te thi sen phu ba kan la ang kan lal fanu chunga tin mor po an lek ik chuan an khuwa kan halang tlangwal som velin khuwa in lo thutanga abak zong chu kan kal vekang zolbu ka mei cher om ang khazuk la ula a han ti a chuta lal ina lutin lal nu kan kal do ne ha dam khan lo om sham ro o I pasal tha te hian nungdam nge in kan chan chuakang ati loi rut katan chuan ka dai ngul le ka pho te in ni atu laka ma za lo ngai su ti chang fakin lal nu chu a khur ngot pasal tha te u ti khan kal ro u khuanun aveng hi mang che u upa lian do wa chuan alo ti a ram tin a chuan tlangwal te chu melin mei cher khachi ula kalang ule ti in ma a hruai zui ngal kot chua chuan ral to na chuan thutlem han soin hei pasal tha kherlun le lal fanu te midang te chin hi a thalam be seilo photila chumi awanga thin ur sa so bul lovin kan che dan tur kan ruwa manang a han ti a ram chin le aleilung tlak dan hrechiang sa akal an ni boka an duk chaktlang purpur nge mai leng len hun vela vong zol chu an thleng ta thla alo eng kher nen chet an ol sampha sot ram tin a chuan ro han nein hei an local liam man vekani ang mun ma kha han chian te u ai moi tiro khulaya ri abu khu izuk chianang ralna nangnin mei pui lo chep ula mei cher tur khalo buat sai bok ro u te in ri abuk lam chu an pan ngal ma se nei tlang ho ruang lo tluko kal nuai bak an mulo ming thanga chuan tlangwal te khan helai an sul nu te hi lo thian ula pasal tha kherlun I local san na lam hi zora kan zuk chuan do nem ni ani kha angai tu om riau mai a han ti a zora chuan mei cher ek nor trek chuain helama hian local ru ti in ma a hruai zui ngal thuiwak lo an kal nu chuan handing datin helai atang hian ka kal sana nu hi khalama khana kalani hi a han ti a ro cherale ai moya chuan ma hruain nu an bi a thuipo an bi ma chuan thi sen boten tun chu an muta tlem phaikin zol an zo man tia chuan pasal tha kherlun otham chhal chu an hreta helama o in lo thlen har hi karing lo renga alo ti chuai raya pasal tha I tha em lo zam hlek su o
ram tina chuan ti in olorik na lam chu an pan ngal Karlova phaikin lungpui ngenga pasal tha kherlun lo thu soitlan chu an va muta lo nui sakin kadang rodan le ka chhol halzia chu alo ti tham tria ka ming thanga chuan ral thola tui chu a hantul thuai khai pasal tha I tha ni o khai o an hliam se ni mo I tha le watang lo zam reng su ti ina tong mol kherlun chu han then sakin kanna love khatiang mi do izep ho ngen muwa wanga pial ral kai mai ka tum hleinem ma se lal fanu te zong ka hum seng talo mi pa fa a in vu ave tlak po ka ni love ti ina meng nuai rai mai maya tu man kan hum seng nang engpo ni sela chung mi te chu khoi kho pasal tha te nge an ni I ria em ral to na chuan alo ti a tleizol laman ni lal phun ranga khuate pasal tha te u min ngai da maniang chu pasal tha a in vu ave tlak po ka ni lo an la ti ram ai moya chuan eng danga chang lo chuan pasal tha ha dam te I hliam te hi silfa ila ei tur om ang I ei don nia song ho ria buk so itana nuamang a hanti a dim te a zon phein ria buk a chuan an zalta khosik sang takin manzuin atong vai nia pasal tha te chuan an valai nat em ai moya chuan athiam ang to ka dim te in a hliam te chu asil saka pasal tha ten ram hnim dam doi an lak te chu chulin puan chuan an han tuama anak ru ding lama tli awang chuan an tuam nangam si lo pasal tha kherlun chuan rei adai don lo ti an hre chiang kher mai lainat takin an en top ringot achal le apangti a chuan tuilum chuan an deple ngot thin ramtina chuan ral to na mel rul chung hian zanria kan labar si lo kan tlangwal te tha a thu mange zanria hi barila chuan pasal tha hi tlangwal ten khuwa a kirpui sela a tha ang a hanti a ral to na chu bung ngatin khaile tlangwal te khan hlang lo pu ola in zo vele zanria kan bar don nia kan lal fanu te hi an ladama tleizol hovin an manani chu ati chang rat zanria an bar kham chuan an chin tur chu ral to na chuan han soya pasal tha hi tlangwal tlom ngai ten lo zon ho ula kan lal nu kha lo muan ang cheu abak zong chuan tleizol ho nu hi kan chuyang a hanti a pasal tha kherlun lam chu hoin pasal tha in lama lo han chol ro atingot tlangwal ten an zon don tia chuan kherlun chu fia zeta lo mengin khonge pasal tha ram tinate a hanti a ram tinate ho chuan an nai vat kherlun chuan a om sep lo pakiai sakin pasal tha te u ke hian pial ral kong kalo zo ta ni chuan a thohala kanu puile ka fapa kha seifa te tuala muangin len ti ro u o alu ti chuai rai chuta pasal thamita ta mitui alo hnam zui ramtina chuan hanchelin pasal tha pial rali loi kan rem ti hau lo a cheber ilo tong palani po in inupui fanau te zong muangin kan len ti ranga chuan chamle mi zem zen tromin an om lowang ati thei ram kherlun chu lo ki ai sakin zu chan chuak ula ka thi sen phuba hilola ang cheu ti in atong vai zui nia tlangwal ho chuan lainat zeta zonin kholam an pan pui ngal keini po kan in pe chuan kalila hei an hnu la chuya harlo mei cher khasiam am hle teu ral to na chuan ti in kalzai an rel zui ngal tleizol ho po an kal zela zanri an bar zok ti lo chu chol po an chol lo lal fanu le chhoni phuar na chu kap daya chuan han phelin kholkham siamin om hau su tlan bo te kha in tumange helai ram palai lenga in tlu hlumani lo vek le sapui cho a in trangang a hanti a hetiang din huna khoya nge tlan bo semin ti song nu naw le tar chak lo te so phel ve ro u a khoi dang ma kal the an ni lo so lal fanu chuan an lo ti bakhlar
kap daya chu han nui main khalam zong kan thu ani nang ni po kan thu nuai omin ni hi ngoi reng khan kal ngot mai ro ani lo chuan nuam in salowang a han ti a chhoni chuan han mel kualin kadai le na chuak lutuk hetiang chuan kamual pho mai don alo ti ve kha neu an wanga ve thang hlona chuan alo ti vat noi lam ro rel te chulal te wasin nang po ip thei hleyang chalnge nga chuan alo ti ve vat bok chhoni a in thiar zo chuan kal le ngalin khowar ruala an ramwal thlen nge chu an tumani nu naw te chu khowot le ha po soilovin ngoi rengin an kal ngui ngiaya ko ruaka an omlo chuan a chel ram ani ber tuipui lui kuam triau chumin a khu war champo nuaya chuan an kal khur hlaka an mahun zel turla an don ngam lo an lainat omin an chaw tak zet to ani chu zan khothim chu zandang ain a reibikin an hria an ma ni tranpui tur an wangai em zing leilung lan rual chuan chalnge nga chulo awin ta khan chol lokila tlangwal te khan tuk thuan tur lo boi pui te u voi in tla tur kha chhum ula solai mual so kan ramwal chin ani to ang tlang dung lama kan pakai don nia a hanti a ngur thani le chhoni chu thun nokin an chaw le vot til tuk chu an khur hlak mai nu naw vot til tuk chu upa hual ro wachuan mei pui che sakadila an lo phal ve mial ni chip alo lor rual chuan tuk thuan an bar zowa cho chu funin kalzai an rel le ta an mi man te po an kal sot zok na atan ti in tuma an tron to lo tlangwal ten silai kaw sa in an veng thung reilo te a mual vom ram wal chu thlengin dan so in tui an paya tlang dung lama an pakai ta pasal tha chalnge ngan hetia kal arot chan hi chhokal ngai ni ma se a hnuka toy zok wangani an lo lo ring lova lo in ral rin man nge adu wang ani pakhat fere san vela chuan ramtina te ho chuan tleizol ho tuk thuan bar na chu an thlenga ro chera chuan vutduk chu han thamin an kalna chin hi ala reilu tuk lo tlat hei kan ramwal kan pel ani ruai to a fim khur hle ila a thang engtika po in nang ching thei kan ni to ti hria in a hanti a chula chu lo ri hlutin hei lungpui chunga hi do kila om tlat mai a hanti lung ramtina chuan han enina kiai saka chu do kil chu aru kalal fanua pek asazuka ngal ruwa asiam kha ani tlat lal fanu te hi an ladame tuk thuan kha ibar thuayang u atita ral to na chuan kan eibang kha fun le ula kan phak ma chu cho chumin kan koi to lowang kan eibang kha fun ula kan phak ma chu cho chumin kan toy to lowang in ral thuam te kha en dik vek bok ro u kan mel ho chuan an chan tok an muang ti in asilai chu a thlek zau khuwa avotin chhum zun wangin an hnong chuapa thang khat tak ngial po ching lo an ni nen an meng phak chap ma se ha mel pu an om lova lu seifa to mai na farin te thin lung chuan phak lo le tin lo anei love he kan thon thu kal lai me khi a top lam kan lo hnai tareng mai hemi bung lo hi bung khat dang ala om le tura be seila chu a top na tur ani to don ani